A hmasain vawiinni-ah hian luah loh lungdi nghilh ni awm lo tih hi hun rei tak kan rual u ten an lo buaipui tawh a, a buaipui lo ber hian sermon-ah tum eng emaw zah ka lo thupuiah ka lo thlang tawh thin a. Hei kan MJA President hi kan hrilhhriatna ni sela. Eden huana khawiah ngei awm tia Pathian hmangaihtu Pathian tap rawl leh luah loh lungdi nghilh ni awm lo tih hi sermon thupuiah tumli tum nga ka nei tawh a, ka sawi ngaithla chuan a tha ngei mai an ti vek em? Chu chu vawiinnia kan han tlang zarh tur hi a lawmawm mang e aw kan ti a. Chuvangin hmun hrang hrang atanga vawiinni kan programme ti hlawhtling tura lo kal zawng zawng te, Ngopa khua awm mek leh Ngopa atanga chhuak tawh zawng zawng aiawhin duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Vawiinnia kan programme hi sei lova hun tawi te ni a. Chutih rualin i a hlu thung a ni. Tawi te chatuan daih programme a ni tih erawh hre reng ila tha nge. Kan programme ang hian kan kal anga hun serh hmangtu pawhin tawngkam hnih khat a neih duh a thawl a ni tih kan inhrilhhriatna ni nghal bawk se tha nge. A hmasain hun serh min hmansak tur hi Upa Lalhluna, NWC Adviser a ni a, tichuan video min tlangzarh saktu tur hi chu ni kan hriat angin Silaram buatsaih a, ani hi Ngopa thlen in chu biak engi te an ni a, Upa Lura in a thleng thin ni a. Tlangzarh awm tak Pathianin tlangzarh min tlangzarh sak tur hian min ruat sak a ni. Chu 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 bakah i video kan buatsaih dan vel han sawi zau a han sawi fiah tur Rinpu Vanlalduhsaka a ni a. Tiang khan zai thiam kan nei a. Kan nau, kan fanu Lalrinin zaiin min awi bawk ang a, a tawpah hian lawmthu sawina hi Pu Kelian Hmingthanga, kan Senior Vice Chairman-in min neih sak ang a, chu chu kan hun a ni mai a, rei dawn lo va, amaherawh chu kan sawi tak ang khan he hla to bul tak tak leh a hlutna te hi i engetinge Ngopa Welfare Committee hian heti taka in buaipui in tih chuan a chhanna chu zirlai buah Lalzo a phua ni tiin a chuang a, amaherawh chu i a ni lo deuh ve tih a awm avangin sawhchhiat leh a ni a, chuvangin kan zirlai buah hian A phuahtu hming vawiin thlengin a chuang ta lo va, chuvangin welfare chuan a phuahtu dik tak hai lana i mi Zo mipui rual u te tuipui leh thangthar lo chhuak zel tena an duh rawn hla nih phung dik tak tih lan hi welfare in kan maw a ni e kan tih avanga Mawhphurhna la kan nih tih kha i min hriatpui turin kan duh hmasa cheu ni. Le tunah chuan hun serh min hmansak turin Upa Lalhluna kan adviser lo sawm ang. Nupa Welfare hmingin vawiina Ngopa chhuak leh kan press lampang hotute Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a ni. He hun hi 1982 kum 40 chuang a kal tawh ang chutiang hun atanga He lo thil tawh kan ni a, hei vawiinah hianin kan thil thlir a lo thleng ta a lawmawm ka ti khawp mai a. Amaherawhchu duhthusamin thil kan misawm hote an lo kal thei lo hi hriattir lawk an nih loh avangin programme te kan lo nei hlawm a. Chung avang chuanin rilru chu a kim lo deuh hlek a. MAL lam hotute hi he thilah hian an pawimawh em avangin tel thei se kan duh khawp mai a, mahse vawiinah hian an lo tel thei ta lo va. Amaherawh chu kan thil tih dan te hi chu kan press hote hmangin min lo hriatsak ve turah ngai ila. Tin, vawiinah hianin thil pawimawh tak mai kan ti dawn a, chumi awmzia chu thudik Zoram khawvel la puan chhuah hi vawiina kan tih tur hi a ni a. Hla luah loh lungdi ka rawn fang leh hmana kan tuanna tlang tih luah loh lungdi release mai tur kan ni lo va, thangthar khawvelin he mi hla phuahtu inchuh buaina mi pathum mi pahnih dangina an chuh buaina hi thudik khawvelah hian Zoram khawvelah hian hriattir hi kan tum ber a ni a, chu chu nichinah kan chairman sawi ang khanin he hla hi zirlai bu-ah naupang sikul zirlai bu-ah an chuan tir a, Lalzaw phuah angin an ti a, mahse a hnuah Vankhama phuah angin an ti leh a, a hnuah chuan zirlai buah a mumal ta lo em mai a phuahtu tiin zirlai bu atang khan a hla kha an paih ta nghe nghe a, chuvangin thudik puan chhuah hi thudik hretuten kan bat tlat a ni a, chumi hnuah chuan zirlai buah tha taka A dikna anga a chhuan leh theih hi vawiina kan tum leh kan beisei a ni. Ale chiang zawkin kan hotuten helai chanchin hi chuan na rawn sawi dawn a, kei chuan ka sawi thui lo vang a, Pathian thui lo ngaithla ang. Thufingte bung 16 chang khat atangin chang chang thum thleng chang ni thleng hi lo ngaithla ang thufingte rilru lo ruahman lawkna chu mihring chan a ni a. Lei chhanna erawh chu Lalpa atangin a ni. Mi ama ngaiin a kawng zawng zawng a thianghlim a, nimahsela Lalpa'n rilru te a buk thin. I hna te chu Lalpa kawl tir rawh, tichuan i thil ruahman te chu tih ngeiin a awm ang. Lalpa'n thil zawng zawng hi chhan nei theuhin a siam a. A ni te misuaksual te pawh hi ni tha lo atan thinlung a chapo piang te chu Lalpa tan en awm an ni. Inthurual mahse hlem lovin chhuah an ni lovang. Mihring hi kan chhiar ange. I hna te chu Lalpa kawl tir rawh, tichuan i thil ruahman te chu thin hmei la awm ang. Tih hi vawiina ka rawn chhiar chhan a ni a, he he hla phuahtu dik tak a original khawvel Mizo khawvel ina an hriat a, zirlai buah te pawh a nihna ang taka an puan chhuah an tar chhuah leh Theihna turin vawiin thil hi kan ti a ni a, he kan hna pawimawh tak hi Pathianina min um zui sak a, min tihhlauh theih sak hi kan mamawh a ni. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak phan a ni. Hei vawiinah hian nupa Chhuak hote leh kan chanchin bu lama kan hotute leh mi pawimawh dangte nen. Vawiinah Press Club-ah hian thil tih tur pawimawh tak mai kan nei a, a hla phuahtu inchuh buaina karah thu dik hriat tir hi keini hian a thuhretu te hian kan mawhphurhna niin kan hria, kan bat niin kan hria a, chuvangin vawiinah hian he thil hi kan rawn buatsaih ta a ni a. Lalpa pawimawhna leh a tulna chu nangma kutah hian min tihhlawhtlinsak turin kan hlan a ni. Aw Lalpa, vawiina kan thil tih hi nangin min hriatpui a, a bul atanga tawp thlenga min hauva kan thil tih hi min tihhlawhtlinsak turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. A lawm awm e. A hmasain he hla vawiinnia kan kalkhawm chhan a, a mipa lam inti teh ang. Val upa, upa dar chhunga tu leh fa lo kal te kha hei kan khual lianin chibai buk cheu a duh a, in thut hmun atangin han ding teuh le. Ding hei Pu Buata nan hriat chu U Rimawi te khan ni deuh mai a, hei an awm deuh vek a ni. U Biaki te pawh khan hriat chu a lawmawm e. Tichuan tlang sawi thangi chhung buai atanga lo kal te kha inding ve leh teng le a hmeichhe lam. Inlawmna ni fawmin umm e e saw saw u Thani pawh a awm a, a lawmawm e. Vawiin hi nula Lalrinliani zai kan ngaithla phawt ang a, chumi zawh chuan Helai an peih chuan kan video min preview sak tu tur kan sawm mang a. Materini sawm phawt mai ang le. Fapa Isua Pathianin a ti hmangaih tidam ngaidam turin min chhandam nan nung turin a thi than ruakin chhandam tu a nung ti min hriat ti a nun vangin lawmna tak ka ni ta a nun vangin hlauhna a bu hei hi ka hria. Hmalam hun a vawng nun ning lovin ka hun ka hmang a nun avangin. Hruaichawi dawn tuai hlim leh lawmna a thleng. Dawni ropui zawk hi chhiattir chiang tak chu ka tan nun kawng hawlin a awm Krista vangin a nun vangin lawmna tak ka ni ta a nun vangin. Hlauhna a bo hei hi ka hria hmalam hun a bo nun ning lovin ka hun ka hmang a nun avangin. chung zela ral do zovi thina hmanga hnehna chu changin ropuina enga leh a nun ka hria a nun avangin lawmna tal ka nei ta a nun avangin lawmna a hmu hei hi ka hria hmalam hun a dawn nun min hlawhpui ka hun ka hmang a nun avangin a nun avangin lawmna tal ka nei ta a nun avangin lawmna a hmu hei hi ka hria hmalam hun a dawn nun min hlawhpui ka hun ka hmang a nun avangin. Lalpa ropui ber rawh se ka lawm e. Le tunah chuan video min hei helam an inpeih chuan Pu Vanlalduhsaka'n preview min neih sak turin i lo sawm ang le. Hei dar chhunga chanchin hi a thlahtute chu an khua Sailo Lal zui zel an ni a, Lalsavunga fapa Vannuailiana ten chhak an nawrin Vannuailiana fapa Liankhama hmarchhak in dang Sangkhazariat 70 bawr vela mawni e hmarchhak lam Champhai tanga hmarchhak sawn sawn an indang a, chu chu naupang tein a pa thi ta si a, a lal a, lal tlawm lo lal bura an hual beh lai khan palai turan han kalin RB Mackay pa ho te a lo thi hman tawh a ni. Tichuan Chawra hmun te Bertlang te an zuan an zuan ko a kual a, hmun zawl tih te emaw ni. Tichuan dar chhung leh tlang sawi thangi te hi ngo patual bungah an kai ta a ni. Tichuan dar chhunga hi tihian dar chhunga Dar chhungan Thangi, tlang sawi Thangi, tleirawl hmel tha tak mai chu a rim thin a. Palai an tir an hlawhchham a, mahse an inrim zui zel a hlawhchham chungin. Vanduaithlak takin Sangkha zakua 14 ah Tlang sawi Thangi thi ta thut mai kum 17 mi niin dar chhunga lunglengin hla a phuah te chu Khami lehkhabuah khan hla tawi te te a phuah te kan dah bawk a. Tichuan, Lalhrangchhuana North East Khawdungseia zawn tawh hnu khan Bawrhsap ten in 300 nei chin lo chu an fapa te in dan tlang chan an phal lo a. Khawper zawng zawng chawra hmun te, tual bung te a karkhawm vek a. North East Khawdungseia tichuan 1926 ah Lal Zidinga Sailo Senate man Shillong vela kal kha lal turin a ko haw ta a ni. Sap te tur pawn an sawm British sorkar khan a pain a kar chhuak tlat a. Tichuan Lal Hrang Chhuanan Lal Zidinga Chiahpui khua din tir khan British ho chu a bum fel a inngai a. Khawper kar ho tual bung te chawra hmun te chu kir leh a phal ta a ni. Tichuan, dar chhunga te, ho te, keini thlahtu bawi ek a thlah te chu kan kir ve lo a Lalhram chuan a khawn bawl niin e dar chhunga te ho hi chu e leh Tlauvan tawl ho hi Hrahsel ho leh Tlauvan tawl ho chu tual bungah hian an kir leh ta a ni. Chutan kir leh chuan a lungleng em em a. Luah lo lungdi hi 1928 velah a phuah a ni. Tin, thuthiam leadership nei tak a nih vangin Val upa a ni bawk a, Kohhran a inhmang bawk a, a zai thiam bawk a, hla phuah thiam bawk si a, mi ngaihsan a hlawh em em a. A thlah te pawh hi zai thiam, thuphuah thiam, kei aiin kan Chief Guest hian a hre zawk mah mai thei. Chutiang chu an ni. Tichuan, Tualbungah hian Kohhran mumal tak an din ve a, 1928 khan Tualbungah Presbyterian upa a thlan a ni a, he kum vek hian E, Phullenah Presbytery khawmpui an nem nghet a ni. Chuvang chu ni maw, luah loh lungdi hi a darh vut vut a, a phuahtu hi an sawi lang em em ngam lo a ni. Tichuan, Lalzidinga hian Chiahpui atangin 1933 ah Ngopa e a zuan leh a, tichuan, 1935 ah a khawper ho chawra hmun a la awm, Pu Ngul zinga pa te, a Tualbung lama awm te, Hrahsel ho leh Tlau ho te kha. Tlau ho ka tih hian ka nu nu te lam hian tel ve zel a ni. Tichuan a kar thla leh a, Ngopa khua ah. Ngopa khua khan Kohhran mumal tak an din a, Dar chhunga pawh hi Kohhran upa min zinga mi niin rawng a bawl a, khua lo lian deuh bawk a, a val upa a ni bawk a, Ngopa khua kha chu dar chhunga hian a hruai a ni deuh ber awm e. Tichuan, nupui fanau nei, a lunglen, a first love kha reh thei si lo a, tualbungah hian a tap ta chawt mai a, a nupui fanau te pawh ngaihsak mang loin, tichuan, Chutianga a tei a tei hnu chuan 1962 ah a luah lo lungdi an zarhna hmunah ramhnuai a thi tawp mai ni. A hmangaihna kha thihpui tawp tihna a nih chu. Kohhran upa nih pawh kha a zak tawh lo a ni. Tualbungah nge kan phum ang ngopa an ti a, tlangval ho in e, Tualbungah nge i zal ang u an ti a, tin a nupui khan e, Ka thik lo e ti bawk a. Tiang chuan Tualbungah hian Ngopa nula tlangval inthlan an lai hi fit 12 bial velah khan sawm rual vel an bung an ti. Chutiang chuan tin puan tuamna pawh hi khati lai ni mah sela Puan tuam nei 361 vel dar chhunga thi hian a dawng a ni. Ropui khawp mai. Tichuan he hla hi a biru reng a, tu phuah nge niang tih ten an ti a, Waiting for me tih thluk a phuah niin an sawi a. 1995 train internet ka khawih ve tan a, Vanneih tluanga nen hian tu phuah nge kan zawng char char a kan hmu zo lo a, e. Tun hnu hian Mafa hianin e Kathy Wales in 1958 a record, 1959 an release nen hian a inzulin ka hria tih thu a ziak a. Chu chu kan ngaithla ve a, mi dang dang pawh he hla hi YouTube ah a awm a, i kan ngaithla ve a, a inhnaihna ah a inmilin kei chuan ka hrethiam lo a ni. Engpawh ni se he hla hi 1904 ah James Bohannan a lo phuah a, hymn book ah Pathian hla a ni a, 1913 ah an lo dah chhuak a ni. Dar chhunga phuah ngei a ni tih chian tur hian Upa Hluna hoin 2018 atang khan ngawrh takin kan bei a. Mahse Covid a lo tla zep a, kan ṭil ṭiak lek lek a, wheelbarrow ke thep tawh kal thei tawh loh hi upa hluna'n min nawr kal leh a, tichuan vawiin ni hi kan thleng thei ta a ni. Tichuan 1933 a Ngopa a lal zidinga'n Ngopa a a pem hma hian Pino Kungi, tunah hian College vengah la dam a kum 600 a ni em kha? Kum 700 a ni a, Mizo chhul chhuak hrinah nimin lawk khan Pi Buangin kum 800 a thi a, a upa ber tawh mai thei upa ber chuan Social Welfare hian an en ang a. Certificate an pek ka ring. Chumi chuan Chiahpuia kan awm laiin kan sa kan sa lawm, thingtang kuai rual kan ni ve tawh a, a ti. Tin, Ngopa zawn hmaa lo sa lo sak tawh chu 1926 leh 1933 inkarah Pino Kungi la dam hian kan sa kan sa a ti tlat mai ni. Tichuan, luah loh lungdi hi kan chiang ta kan ti a ni. Evidence kan nei kan ti a. Amarawh chu a hla thu zawng zawng chang nga velah hian dar chhunga chuan chang hnih leh thunawn chiah phuah na a hla ziak kan dah khan en vang vang ula inthihsan chungchang phuahna a ni. Inngaizawng inthen pasal inneihsan lam a ni lo. Lalzawna phuan tih te, Pu Vangkhamana a thunawn a phuah danglam te nen hian i a inang ve lo. A original dik tak chu chang hnih leh a thunawn a ni tih hi kan hre chiang ta a ni. Tin, Lalzawi hi 1926 ah chuan kum hnih chauh a ni. Phuah hman tur a ni lo. Pu Vankhamana phuah an tih 1924 ah hian i he hla hi Pino Kungi ten an lo sa nasa tawh a ni. Pu Vankhama hi 1906 a piang a ni. Tichuan Covid avangin hma kan la thei lo a, video engemaw zat chu kan record tawh chhunzawm loin kum li kum nga kan awm hnuah tun kum atang hian kan han thar thawh leh a. Tichuan, bialtu mla Pu Roa te, Ngopa Joint VC te leh Ngopa Welfare Committee Aizawl leh Ngopa te hmalaknain a hmun pik em em mai i chhungbuai lungdawh kawn an tih Pitlang Sawithangi lung an dawhna hmun te leh dar chhunga Lungdawh hmun te chu samfai a ni ta a, tichuan engtin nge kan tih ang kan ti a, Mizo culture hi show kan duh si a, 1914 fashion chu enge ni ang tiin mithiam hrang hrang Mizo dresses tih PhD a bei te leh mi hrang hrang te kan zawh kual hnuah art and culture thuam neih ang ang chauh hawiin i an thuam hi kan ti ta a. Tin a hla hi H Lalrempuia Youth Icon a pakhatna ni chhiatlang khua kha a tha ber ang tiin kan hotuten an rawt a, chu chuan a hla a record a ni. Tichuan. 1914 hma a thuam ang thuam theih ngei tur chuan art and culture ami kan han ti a, sam hi an phiar kak thin a, thlalak ka hmuh hnunun berah chuan mithiam te kan han rawn leh a, 1945 indopui zawh hma hi chuan sam phiar kak hi Mizo ten kan la ching lo an tih vangin sam phiar kak tir kha kan thut leh ta a, an sam hi kah bari lai an thlen a, pial em em in vawkriak an hnuai a hnung an zial a, tah chuan eng nge ni pangpar te pawh an lo tawn ve thin a ni. E, chutiang chuan chung ti lang thei tur te An chu sam phiar kah kan hnawl a, kut ni van thla, kut ni vang thla kut an kal tur an chheih lam tur te, an kal dan tur te tawi te ti lang turin kan ti a. Tin, an inlawm a hlo an thlawhna ah e kalkawngah an inchhawl thuai te pawh ti lang ang kan ti ve zel a. Tichuan, buh pawh hmelmawi hun lai tak a ni a, amaherawh chu vanduai thlak takin senhri lo rem tlat mai ni. Kei senhri par hun pawh ka hre lo a, Ngopa senhri lo zawng ru kan ti rawk a lawm si lo a. Aizawl ah hian pangpar lem siam thiam an hming ka theihnghilh a Silal Liana nupui Khawdungsei khawchhuak sawi thei mai nawm em? Lalthazuali nu hmeltha zet mai khu khu khuan min siam sak a, tin Pu Vi Romawia Monu mawni Kanan venga miin Mawi em em maiin min siam sak bawk a, chung vel tawn chuan thla an ni zarah kan la thei ta a ni. Tichuan, ngo hnim a lo hnim leh tawh a, kan samfai atang khan Ngopa VC a bik takin Hmarveng VCP tiraw phei chuan chemtum nen iptepui nen a lo kal a mi? Khawngain han ding teh se a. A che pui riap riap a nia, a ni zarah tih khan a starring te pawh Ngopa nula leh tlangval te pawh an lo no khawp tawh mai a maw? An hmel tha bawk si a, Vangvat khan a dim bik chuang si lo a, Vangvat karah zawhah phei chuan Vangvat tam em em karah khan an an la a, kan peih ta a. Kan han en, kan han en a, dar chhunga trust te kan siam a, nakinah chuan khilai khi tourist village a siam kan rilru ka ni. Tichuan eh he project hi a bul atangin Ngopa Welfare Committee Aizawl ina bul tum a ni a, hetia kan han zawh takah chuan Ngopa Welfare Committee bawk hian A release chu min tihsak sel a, keini an tu leh fa te ringawt hi zawng engmah kan ni si lo a, tiin kan inpui ber Ngopa Welfare kan sawm a, tichuan release theiin a lo awm ta a ni. Hei hi tlang Sawithangi leh Darchhunga te chu ni ta a ni. Thangi a changtunu hi Mingtei maw kha? Lo ding teh se khawngaih stage ah rawn kal kual ringawt teh se. A hmel te in tha em em mai tu chhul chhuak nge mawni ti hian eh hetiang ngopa an lo awm tlat a nia aw Pu Bua. Ngopa chuan nei tha tak an ni ringawt. A changtupa hi LPS boxer ah pawh chhuak sek fek Fawt tak mai hi nia, mahse vanduai thlak takin last minute ah thulh ta a ni. Tichuan khi video kan shoot atanga kan lak a, fang hma ten han inphel vel a, feh hawng te a an inchhawr thuai dawn a, tin tuna khi a ven dana hi nubih an lo ti a, tuikuk ho inhnute khuh chiah chiah, bawngpang ho inhnute khuh chiah chiah, Khumi ho inhnute khuh chiah chiah an tih ang hi hnubih hi kan lo ti ve tho a, chumi min hrilh avang chuan kut nan kal dawn chuan puan laisen hnubih nen a mipa nen an kal ang an chheih dawn a ni tih te kha mithiamin min hrilh a, chumi awih chuan kan han ti a, khi senhri nau ban an tawn te khi a mawi nia. Tin, khatih lai chuan sai ngo atanga thi siam hi beng be an be ngei ngei a, thi hna te pawh hi an be thin awm e, chu chu lakhawmin kan han ti ve a ni. Tichuan Darchhunga hi khatia ramhnuaia forest man anga awm tlat tawh hnu chuan a hmel chu khi khi ni. A lungleng hmel hi a thlah ten an lo nei hlauh a. Min rawn pe thei a, khi khi e upa dar chhunga a thi hma ram hnuai tap chawt tawh luah lo lung di a luah lo lung di ngaih reh lo thlalak a ni. Hei hi chhung buai lung dawh kawn an tih tual bung ami a ni a, a ziak hi a hmunah kan chhui fiah lo a, photoshop in ka chhui fiah tir a, kan chhiar ange. Tualbung, Tlang Sawithangi, a pian kum 1998, a thih kum 1914, July ni 27 tih a ni. Tin hei hi dar chhunga an phum da chu nia lungte pawn duh a, tun hnua tu leh fa ten E, thlan lung te khi kan changkan tawh hnu an han ziak ve leh a, khang zawng kha ka present thei a nia, nakinah a video hi Chief Guest in a release hunah helaiah hian kan chhuah leh teng teng ang a, a theih phei chuan helamah te pawh dawhsana thu te in lo thut thla dawn nia ka lawm e. A lawmawm e. Tunah chuan nia video min tlang zarh sak tur leh a duh zawng zawng te sawi turin Pu Si Lalram Buatsaia, MJ President, sawm ang. Pu Chairman, Ngopa Welfare Committee leh Ngopa chhuak hmun hrang hranga lo kal te, Ngopa khawmi laia lo kal te leh chanchin bu lama ka thawhpui te in zavain chibai ka bu ka cho. Vawiin hi hun danglam tak hun chhir chhiah tlak tak ni si a ni a. Hman deuh khan hei kan welfare hotu Pu Hminga'n mi rawn bia a, press cup min rawn book sak rawh a ti mai a. Chutiang khatiang chu kan ti dawn a ti a. Eh! Luah lo lungdi kha min buaipui dawn ka tia, a nui chungin ni e tia Kohhran upa hoin maw ka tia ni e ti leh zel a. Manah khan Pu Hluna hian a rawn ziak chiam tawh a, kan chanchinbu The Aizawl Post ah kan chhuah thin a, ka lo hriat tawh vang a nia. Hei U Biaksiama nen mahnia kan inbia a, i tel ka tel ve lo a tia upa hoin love song in buaipui a ni maw ka tia, ka lo fiamthu deuhin ka lo bawl a. Mahse hei Pu Duhsaka'n hmanniah nangmah ngei ni release a ngai rawn ti leh ta daih mai a, ka hnial ngam si lo, ka hnial zo si lo va, a chi dawn a mawni kan ti a, e i ti ngei ngai a ti a, chu thawhtan ni zawk kha maw ka lo ti tawh, thawhtan ni hmasa kha kan naute hnenah i Pu Hminga number pawi ka pe a, engah nge refreshment te pawh an duh ang kha zawt ula lo book sak ro lo ngaihtuah sak ro te ka va ti a. An han inbiak khan tun vawiin tur zawk hi lo nia, a kal hun a kal zel a, keimah ang ka awrh ta zawk a nih chu. Pu Chairman, nia sawi tur tam tak a awm thei anga, lehkhabu hi MZ President ah hian kum term thum ka tang ka tanna a nia, kum ruk tur a nia, kum kum nga zet ka tang tawh a, lehkhabu hi sawm chuang ka tlang zarh a, album hi ka tlang zarh nual a, vawiin ang hi ka la tlang zarh ngai lo a. Thil mak danglam tak a nia, sawi tur tam vak ka nei lo a, marawh chu ka neih lo zarah kan ti ti lawk ang e. Ngopa khawchhuak ka ni lova, mahse Ngopa hi Mizoram khua zawng zawnga ka benga ringut ber a ni loi sia, chu chu kan sawi ve ang a, ka nu hi van bawng a nia, ka pa kel kang a nia. Churachandpur-a khawpui bung khuaah piang ka sei lian a. Eh khawpui bungsai kawt tih bawr vel lamka bawrah khian ngopa chhuak in tam avang hian ih kan lo hre ve nel nual a, ah ka pa u hian nu Violet i nau thul khawli kha nupuia a nei a, chuan ngopa hi kan hre lar ve em em a, tin hei kan upa ber hian kan unau zing upa ber hian tuna kan chairman Pu Zonunsanga te farnu hi a nei leh a nupuia. Ka thang hnuna fanu chu chu in lo chhui thei mai maw ka hre lo va, chuan ah Pavawmpu ka te ho te an awm a, kan kawm chhakah hian Paremthanga kha awm thin a, Lungawi pa sipai bang maw kha kha i khang velah te khan Pu Duhsaka te pawh i lo zin thin a ni awm e khang lai khan tichuan Sangkazakaw Sawmriat leh engtik nge ni? Riat thum riat li chho ni maithei Pu PL Thanga IAS a tlin hnu deuh khan Manipur-ah Tribal Welfare Director a nih laiin Khawpuibung Youth Club Day kan hmang a, sial kan kal a, khuallianah kan sawm a. Chutah chuan a sawi a, a lehkha zir dan te thalai te min fuih pah khan an sawi a, harsa taka lehkha zir a nih thu te leh Kan khua te chu chhuan awm hran lova, kan khua in lo kal dawn chuan zawng nung chang in zir lawk a ngai ang te tih fiam thu a, Ngopa hi eng tak maw ni ang le tih hi ka ngaihtuahna a awm thin a ni. Tichuan i Sangkhazakaw Sawmriat pasarih ah kan mak pa i sumdawngin a vak thin a, khawnge khawthlir ve ka duh a, i kan ka lo kal ve ange ka ti a, ka zui ve a. Chutah chuan Ngopa hian Upa Lallura hrahsel inah kan thleng a. Chuan Aizawl thleng te kan kal a, khawi lai lai maw kan vak a, kan haw lamah hian kan kal lamah Ngopa chawlh kar khat, kan haw lamah chawlh kar khat hi kan cham dan a nia. Kum khat chu kan vawi li vel kan vein ka hria a, tah chuan kan kal leh chuan kan nau ka hruai a, pathum thum a awm kha ni thei lo a kan ti a, an kawmthlangah Lianchhunga tih lah khan ka insawn thla ta a, Forester Lianchhunga a nupui Zorami inhre mai thei a. Vawiin hian kan ngaihtuah kan ngaihtuah chuan a release tur awm tak chu ka nih loi si hi tih te ka ngaihtuah chhuak a ni. Tichuan kan mark pa pawh hi Major Buaia te unaupa Bana fapa a ni leh a. Tiang chuan kan in hei Doctor Chhuahliana te khatiang khan kan lo hre ve duh mai a nih chu. Ngopa chuan kan awm lai chuan ih kan eng nge ni kan leng nasa ve a, kan duh nana chaw kan ei a, kan khawsakna veng kha tual bung veng tih a lo ni a, chu chu tikhan tuna kan release tur hla phuahtute veng kha lo ni a, chu ka thlen in pa kha a phuahtu fapa kha lo ni leh zel kha lo ni a, upa Lallura te nen chuan kan han kawm a chhunah a Puan an ṭhui a, bulah kan nui nasa har har ṭhin khawp mai ania, kan hlim ṭhin ania. Buh ban chaw te kan chhum a. Biak Engi te Muanpari te Darthana te Ro Changliana maw te ka la hria a ni. Tin, Pu Darmawia fapa fanu kha Lalparmawi kha ka hre bawk a, e a ni maw? Chung vel chu a la ni, ka la hre nual a ni. Ka rilru a awm viau a niang. Khatih lai khan Ngopa kha kawng an la si e, zip road chhete kha a thleng a, Pawlrang khawdai thleng saw kawng kha an lai a ni. Tichuan, hmankum-ah Sangkhaw Sawmkua leh Vanglai ni chanchinbua ka thawh tawh hnu Aizawl a kawm hnuah khan PIB conducted press turah khan kan han fang a, a hanglai vel khan Pi Khawl Kui Padmasri te ho Pi tu tu emaw hmeichhia pawh kha kan hruai a ni, Pi Than Khumi Chhinga Veng Runlum editor kha khang khang ho te nen khan A, tui thil te, tui phal te, a ber tlang awmzia te kha kan han sawipui a, an lawm ang reng khawp mai a, khilai vel kha ka lo inti master ve a nih chu. Tiang chuan kan hawnga Vanglaini chanchin buah khan report kha ka ziak a, ka leu ka lo ziak tui deuh niang, kan editor tuna kan home minister ni ta Pu Sap dangah hian Ngopa hian nula hmel tha tak i han tawng em ni a ti a, eng a ti nge ka ti a. Ngopa bawr velah hian i report hi a cham rei ta riau a ti a, ni tam tak chhuak kha ka lo ziak a ni khalai bawr vel kha i chutiang chuan rilru ah lo cham ve a ni. Chuan hman deuh ah ka han kalin upa ka thlen in te ka hmelhriat upa ho kha an lo awm ta lo a, pi chhingi a lo la dam a, Ka han tlawh a, tun hnaiah erawh chuan hei a lo awm ta lo tih te kan hre leh a, khawhar thlak te pawh ka ti a. Hei kan awm lai chuan Pu Lalur inah hian mihlim ho, a Pu Kaisanga te, Pu Pi Nghaki te ho, Pi Zorami te ho kha hneh nghak a inkawm khawm thin a, zan dar 11 hmain kan mu ngai loin ka hria, dar 12 te kan thleng thin a ni. Chuan tum khat chu An titi ho nak khan ka awm peih lo lian chhunga te inah mei ka ai a, Pu Kaisanga lo chhuk a, kan thu dun a, tunlai chu ka khua har deuh a ti a, an tape recorder thi benah khan Scorpion ho hla hlui kha kan play a ni. Tichuan a lungleng kha play nawn chhen mai a, Vuatah naktukah Lengteng tlangah cardamom huan samin kan kal dawn a, Tah chuan savawm a tam a, savawm lian deuh deuh ka rawn kap ang a, a meat Manipur a i hawn dawn i aw a ti a, ni e rawn kap tak la chhang ka ti a, tian an an ram vak kha an a inti pal ta kha a ni a, khami thu zual eh zual ko an lo thlen pawh khan chem ka la a, puan ka la a, torch light nen a tlan hmasa pawl ah ka tang a, Lengteng tlang ah khan Pu Kaisanga ruang han tuam hmasa ber ka niin ka hria a. Chu tun thlengin u Nghaki te hian min ngaina a, kan kohhrana thu a rawn sawi te pawn rem leh rem lo khan ka hming an lam thin a, a cassette Lalramchhani cassette te album kan tih te a ni sermon te pawh kha min han pe thin a, chutiang chuan Ngopa lam nen hian inzawmna deuh hi kan lo nei a, chuan hei tun hnaiah ka thianpa Rozama han dik teh se helai hian a thu a. Naupan lai tang ka thian aw a lo awm e. In SDO chhuan vawr in chu mahni lawka pension eh chhuang taka in lo thlah in lo chawi mawi kha ka thian pa a nia naupan lai tangin a pa leh ka pa hi in thian tha khi lamah chuan in zawl pa an ti a thian sazang in pe ang hi an nia an farnu te a fanu te An Zama te farnu te hi ka pa in a man a rel vek a ni khatiang kha a ni a tikhan ani pawh hian lam ka chhuak nge khawpui bung chhuak nge ka ti ngopa chhuak pawh ka inhre tawh lo ti mai mai a mahni a pension ka han lawm pawhin ngopa lam hian an lo pawt na hle a ni tih kha a chiang ka hria a an lo fel hle tihna a ni chung te chu kan ti ti duah a nih chu. Chutiang lai bawk chuan Doctor Thiam Sanga kha awm a, kan in hak lai khan kan in kawm thin a, Meitei tawng te hian kan han riat nawk nawk a, Ngopa leh Khawdungsei kawngah khan motor ka khalh ve a tia, a va accident a, a kawng ru sawhna a tho thei ta lo a, helicopter in a rawn lak lai te pawh khan ka awm ve a. Tun hnuah hian kan inkawm ngeih phah ta hei tun tun hnaih thlengin a ni nei chuan kan inhmu kan inhmu kan in au kan in au a ni. A lo haw dawn a chanchin kan han hria a nupui neih a rawn Hawn ta mai a, umm, a kawng a dam tawh ni chu nupui a neih dawn chuan te kan ti fiam thu a, ama hnenah pawh hmanni lawkah pawh ka la sawi chhuak thin a ni. Chutiang chuan khi lam nen khian eng tin tin emaw khan connection kan lo nei a, chu chu vawiinah te hian helai ka thut tawh hian kan ngaihtuah chhuak a, ka lung a leng ang reng a, ka a ti tur dik tak chu ka ni awm hi maw tih te pawh chu ka ngaihtuah a. Ka rilru a a awm ve na chu a awm ve a ni tih ka hriatna chu chu Pu Lianchhunga fate ho te kha Lalbiakmawi te ho Lalropui tih te ho kha Sawmriat pasarih mi ka pawm ka pawm a ho an hming ka la hria a ni. Pakhat a ruat fel ang e ni mipa kha khatiang vel kha ka ngaihtuahna an la awm a ni. Chuan Pu Chhinga te ho Upa Thangtinliana tih te Pu Chawngkhuma te ka rilruah hian an lang vung vung a ni. Chuan Sangha Zakua Sawmkua Missionary, Mission, hnuaiah zirtirtu hna thawkin Burma ramriah Moreh lamah khian ka han awm a. Cha Aizawla ka thianpa VL Zaikima chuan nupui ka nei dawn a lo chhuak rawh Aizawl a ti a, a sawmna card kha rawn thleng a ni kan en a. Upa Thangtiliana fanu Lalhmangaihzuali tih kha nupui tur kha lo nia. E he he mite chhung chu ka hriat mi an ni tih kha ka ngaihtuah chhuak a, a hnu Aizawl ka thlen thlak hian kan inpawh ta em em a, an huan thlai zawng zawng pawh hi ka len chuan min hawn tir thin a, hmai te ho khan kan ingaina em em a, mahni lawkah pawh ka va tlawh a, amah awm tawh lohna a faten a nu zia khan lo la chhawm a, rawtuai te chawhmeh te min lo la hawn tir a huan atanga an thar kha khatiang khan Hei Pu Biakmawi, Up Doctor Biakmawi nen pawh hian khang te khan han sawi chuan kan inngainat phah ta zel a ni. Kan sawi duh a ni chu. A tawk teh se ka lampang kha chu aw. Ngopa hi ngainat awm a ni ang e. Le, vawiinah hian kan sawi duh chu love song a nia. Love song kan tlang zar dawn kan kohhran upa te hian nilai zanah min phuar mai ang em, min phar thla mang em tih te ka ngaihtuah a. Pawh ni se, kohhran upa ho Pu Hluna te Pu Biaksiama te ho nena kan tih a nia lawm le tih kha ka tan chhan tur chu ni mai a ka ngai a. Hman kuma Hmar zirlai ho hian Haflong ah seminar an nei a, chutan question chu ka rilru a awm reng thin a, Rev. Doctor Rochunga Pu Daite te ho te kha an tel a ni. Engatinge Bible ah pawh ka hang nga ka nal ania tih te, a hmui a fawhna chuan min fawk rawh se tih te a awm a, in pawm tho sia. Lehkha kan inthawn a, ka hmangaih che, ka duh lutuk che, ka ngai lutuk che, ka englai pawhin ka theihnghilh lo che tih te kan ziak a, in pawm tho a. A thluk kan buah chiah nen tinge kohhranin in ngaih theih loh tih khan khawisawn a ni an ti a. Vawiinah hian chu chu khawisawnable ni hian ka hria a, Mizo society hian Enga tinge i Pathianin a thil siamte hi inhmangaih dial dial awm turin min ti a, nungcha te pawh, ramsa te pawh hmangaih turin min ti a, khami kan ngainat thu te, kan duh thu te, kan thlak leh thu te kan sawi a, huat thu a ni lo va, kan mihringpui te kan hmangaih leh kan ngaih thu te kan han chham a, kan han sak avanga sual A ni thei dawn a mi tih hi ka ngaihtuahna a awm thin a, chuvang chuan hei vawiina kan hla tlang zarh tur pawh hi love song zingah pawh miina an duh em em a ni a, an ngainat a ni a. Love song tam tak a awm, mi sakpui an hlawh kher lo. Hla phuah thiam tam tak an awm a, an hla phuah kha sak zui a hlawh kher lo. Mi bik an awm thin a, chungte chuan an tawnhriat atanga an chhungril, an rilru leh an ngaihtuahna zawng zawng insawr binga an phuah hi a awm thin a. Chung hla te chu a tlo a, a daih rei a, mi sakpui an hlawh bik a, hriat reng an hlawh thin a ni. Tunlai thangthar hla phuah tam tak hi tha tak tak chu awm ve mahse tam zawk hi Kan ti teh ang. A thluk a nei vanga hla ni ve che che ang hi awm ta hian ka hria a, awm ta nual hian ka hria a. I kan hmanlai kan hranghlui te hla phuah kha a hla a hla rua hi an hmang tha em em a, hei an hmang dik a, kha vang khan a lo ngainat awm a, a hlu ni hian ka hria a. Ka rawn fang leh hmanah kan tuanna tlang han tih te chu a a chiang em em mai a ni. Chuvang chuan Thangthar zel te pawhin hei hi kan zir ngaiin ka hria a, hla a nih dawn chuan hla rua tel se la maw? Duh awm aw, kan duh a, kan rilru kan va awm, kan kan sawi mai piah lamah khan sakpui theih mina min rawn zawm theih ang, min rawn feel pui theih ang hla hi phuah ta ila hla phuahtute hian hei hian a tlo anga daih renga thang thar zel te pawhin an ngaihhlut zel tur a ni tih te kha ka ngaihtuah a ni. Chu vawiinah hian PB Seli ngei pawh khan The our sweetest songs are that those that trails of the saddest heart a ti a ni maw? Kan kan hla ngainat ber te hi kan duh ber ber te hi chu kan chhungril min rawn fan min vel thei min vel tap thei min fan thei ang hi kan hla ngainat te chu a ni a ti a, khatiang khan chhungril fan thei hla hi a tam lutuk lo mai thei. Mizo te hian hla kan phuah zel tho chung hian hmanlaia kan hranghlui te hla phuah anga ril hi a tam ta lo tulh tulh mai hi ka vei ve thin a, chuvang chuan thangthar zel te hian hei hi kan zir a ngaiin ka hria, kan tan lak na tur mual niin ka hria a, vawiina kan hla tlang zarh tur kan album kan music video tlang zarh tur pawh hi chutianga hla ril zirlai a zir tham a nia, kan lo zir mek thin a nia, zirlai bua a chuan leh vat hi ka duhthusam a nia, chuvang chuan vawiinah hian lawm takin ka tlang zarh ka ti mai dawn mi luah loh lungdi video Pu Dar chhunga phuah behchhana Ngopa Welfare Committee na video an lo siam leh a bu booklet an siam hi lawm takin vawiinah hian ka tlang zarh e. Nokungi ka ni. Kum 106. Thingtang kan kuai a maw? Hetiang tiat lek lek hemi ang tiat aia te pawh hi kan kuai a. Chu chu luah loh lungdi hnih ni awm lo tih hi kan sa thin a. Ka rawn fang le hmana kan thuan a tla Thuahpui leh vau an vul leh ta Kan sul i hnu khua rei an chang zo ta Hring leh thar hna nem ten lo Tawn mang em ni lunglem ka nei lo Ka hawi ve la ka tawng si lo Zun leng erawh a chang tlang lai ah Luah lo lungdi Hngilh ni um lo. Hmanah chuanin a bahsam thlah mawi a, kan thliah sen hri nauban a ton. Tuna erawh vul leh sa thing lera. Thliah lo ten par vul ta an ti. Tawn mang em ni lunglem ka nei lo. Ka hawi ve la ka tong si lo. Zun leng erawh a chang Ṭang lai ah luah lo lungdi hngilh ni um lo. Ton mang em ni lunglem ka nei lo. Ka hoi ve la ka tong si lo. Zun leng erawh a chang ṭang lai ah luah lo lungdi hngilh ni um lo. A to bul i i lo hria hi a hlu khawp mai a. Tichuan a nih. Pu Darchhunga kha a thih khan engtin nge ni Tualbungah chuan em mi an phum khang te kha i hriat dan? I chhungbuai thana awm tawh avang khan a lo chhuk thin a, Ngopa kan zawn tawh pawhin a lo chhuk thin a, a chho leh thin a. A chhuk leh a chuti reng reng chuan a tei a tei a, chhungbuai lunghahna ngei ka lu hi nghat rawh u a tia a phuah alawm. Kan sa alawm. Naupan lai chuan chu kan sa a. Le tunah chuan a duh apiang tan thusawina hun tawi te hawng lei la chu Mizo ah hun hnung changtu turin a chan zawh ah hei thingpui leh i tui tak ei tur a ni. Thingpui te kan in theuh dawn nia tumah haw lo ila tin November ni 21 ah Ngopa Welfare Golden Jubilee ropui lutuk leh nuam lutuka lawm tur a ni tih te kha tun atangin pai haw ngula thang leh duh piang tan thusawina hun i hawng ang le. Ka u te ho in ding rawh min ti tlat sia kan ding ang e. Vawinia hian Ngopa Welfare te chungah hian lawmthu sawisen loh Val upa dar chhunga thlah te hian kan ba a. Keini chu mi rethei kan nih avangin hetiang buatsaih tur hian kan ti thei miah lo a ni. Mahse, hetiang min buatsaih sak hi Ngopa Welfare chungah kan lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, a mimal takin Pu Lalhluna, ka Pahluna kan ti a, Pu Vanlalduhsaka kan u Duhsaka A ni a, eh kan u a ni. Tiin U Lian hming thang a, eh heng mite hi an hming kha kan lam duh hrim hrim a, eh an nin theih tawp chhuahin tan an la a, sum leh pai pawh tam tak an seng hlawmin ka hria a, tin Ngopa Welfare pawh hian sum leh pai tam takin seng a ni tih kan hria a. He kan lawm tak zet a, tichuan Ngopa atang hian rawn in trip thlak chiam kha kan chak khawp a, amaherawh chu tunlai hian hritlang tlang hri leng a awm avangin kan u te ho lo kal ngei ngei tum kha khawsikin tho harh peih lo a an awm tlat avangin an lo kal thei lo va, tichuan vawiin hun hi kan inah an lo hmang ve a ni. He hun ropui tak hi an lo serh ve a, kan inah tunah hian an lo thu khawm ve mek a, e kei hi ka hming kha ka sawi lo va, Lalmuan Pari, Upa Lallura fanu e ka ni tih kha e kan sawi leh hnuhnawh a nih chu. E tichuan he hun ropui tak mai min buatsaih sak hi tih thinlung leh tih tak zetin lawmthu kan sawi a, kan dam chhunga kan thlah lo kal zel tur te pawhin a Eh kan theihnghilh tawh hauh loh tur eh a ni a, tin eh tlem te kan sawi ve duh a, eh ka pu dar chhunga hi eh a bialnu tlang sawi thangin a thih san atang khan a lu ah hian sahriak a thih tawh miah lo va, a thlalak nichin a inhmuh ah pawh khan a lu kha a hreu bum mai a ni. A lu ah hian sahriak ka thih tawh dawn lo a ti. Tichuan sahriak thih miah lovin ka pu dar chhunga kha lu hreu bem bum hian a boral ta a. Tichuan a nupui ka pi Chawngkimi a fak awm khawp mai a, vawinia hian han lam rik ka chak tlat a. A bialnuin a boral san a, a bialnu boral san ni reng si khan nupui sun ang chiah hian ka pu kha a awm tlat mai a ni. A mumanga a hmuh te hian ni hnih ni thum chhung a tawng duh lo. Nileng thak thak nileng zankhua ten khumah a tawm tlat a, a inlukhup tlat a. Chuti chung chuan ka pi Chawngkimi khan a dawm tlat mai a. Ka pi Chawngkimi thu min chah erawh chu ka tu leh ka fa te hian nupui sun emaw pasal sun emaw ang hi chu Rawn nei tawh lo hram ula ka va han duh em, a rapthlak e mai a ti. Chu chu min chah a ni. Chuvangin ka pu dar chhunga khan a la na em em a ni, a bialnuin a boral san hi. Tichuan hmana inchuh laih laih rawn awmah pawh khan keini hi kan la naupang deuh hlek a, naupang mai kan la ni a. Mahse ka pa te hi Kohhran upa, Kohhran upa pawh synod tak mai an ni a, an synod a nia ka pa te kha. Khata Inchhuah pawh khan aw rawn nei ve turin Pu Vithangzama te pawh khan an han beisei a, chuta an chhanna chu keini chu Pathian rawngbawltu kan ni a, khawvel hla a ni a, a lo ti mai mai rawh se, keini chuan aw kan chhuah ve lo mai ange an ti a, chu chu rilruah hian a awm reng bawk a, kan sawi ri duh a. Ve hrim hrim a na. An sinawt em avang khan a pa phuah a ni tih kha chu keini thleng pawhin min hrilh a, kan hria a ni. Mahse an sinawt em avang khan an rawn chuh ve ta lo a. Chutih laiin hei ka pahluna te, U Duhsaka te, Ngopa Welfare ten theihtawpin ṭan in la a. Vawiinniah hian ka pu dar chhunga phuah a ni tih Zoram khawvelah Mipuiten an hriat theih tura min han tlang zarh sak hrim hrim hi kan lawm tak zet a. Tin, kan Chief Guest kha a hming in rawn tarlan atang khan kan rawn phur khawp mai a, U ropui tak MZA President kan neih theih hi kan lawm a ni. Kan u kan ti a ni. Keini chuan local pawh hi kan chak phah a. He a ni tlang zarh tura an lo rem leh hlauh zel te kha remruat tu fel tak, Pathian remruat a ni tih kan kan pawm a, kan lawm em em a ni tih te kha kan sawi duh bawk a. Ngopa atangin mi panga kan lo kal a, tichuan Aizawl tlanga awm te, hei ka u te khan awm fur a, mahse nangin sawi rawh an ti si a, kan rawn ding ta mai a ni a. A thei thei chu kan rawn kal khawm ve a, vawiinniah hian he hun hlu leh ropui tak mai min buatsaih sak hi kan lawm a, hun lo la kal leh zel turah pawh intan pek tur cheu kan nei miah lo. Mahse, min thil min tihsak hi engtikah mah a kan theihnghilh tawh loh tur a ni tih kha kan han sawi thei tawk ni sela, in zavaia chungah kan lawm em em a ni. Pu Chairman, ka lawm e. Hei vawiinah hun rei tak kan lo thlir leh kan lo buaipui Lua lo lungdi hla release a tlangzarh an ni ta hi a lawmawm hle mai a, hei lawmthu sawi tur a tam khawp mai a, lawmthu kan sawi hmain nia. Dar chhunga kha tun hmaa enge ni Hindi film en thin tan chuanin love story mai ni lo love tragedy kan tih ang chi kha a dinhmun kha a ni hmel a. Tichuan nichinah khanin han sawi fiahtu Pu Duhsaka khanin dar chhunga trust din a ni e an ti. Ang khanin tunah hian dar chhunga luah loh lungdi phuahtu thlan leh khilai tual bung hmun khi tlawh theia siam kha kan hmalakna tur a nia, a nghahhlelawm khawp mai a, khatah khanin theipa tawk chhuah tlang turin kan insawm hmasa a ni. Le hei tun hun mun hruai thlengtu Pathian hnenah hian E, lo theih loin lawmthu kan sawi hmasa ber a, hetiang ang e, e, limawm tak mai a, hmun tha tak mai, e, hmun rem tak mai te e kan han hmang thei hi Pathian vang a ni tih loh theih loh a niin kan hria a, an lawm em em a, Pathian hnenah lawmthu kan sawi hmasa a, tin hei tlangzarh tu Pu Sri Lalrambuatsaia kha MJA President a ni a, a sawi tak ang khanin hei a remchang hle mai a, a ti awm tak thin tiang hian hun chep tak karah hun min rawn hman sak hi kan lawm hle mai a, Ngopa Welfare member atan lawmlu mai kha thain kan hria, vawiin ni atang hian Ngopa Welfare member. atan kan lawm lut e. Ngopa mi leh sa kha a ni chiang em mai. A lawm awm e, a chungah hian kan lawm tak meuh meuh a hei Press Club te harsatna awm miah loin min lo buatsaih sak a, Press Club kan hman thei avang pawh hian kan lawm em em a ni. Tin hei sawm bik te kan han nei a, vawinia hian kan sawm bik te hmel hi kan hmu tam lutuk lo a, a chhan chu he thil kan tih hi kan duaiin kan hmanhmawh deuh hlek a. Ninga ni khanin a sawmna te kan han siam a, pawl ang te lo ni avang leh college lampang a Mizo department te a nih avangin an lo kal tam thei vak lo ni te pawhin kan hria a, lo kal lo mahse min lo hre a te hnenah kan sawm te hnenah khan lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin he hla video satu H Lalrempuia chungah kan lawm em em mai a, thiam tak mai nasa a, a ngaihnawm kan ti a, a thil tih he hla a sa hi nakinah a la hlu hle dawn a ni, a chungah kan lawm em em a ni tih kha kan sawi leh duh a, tin a video changtute nula Hmingi te, tin tlangval Feltea te, a lo buaipuitute nen theihpatawp chhuahin vangvat karah khilaiah a hmunah kawng mumal lo chung chungin harsa takin an film te an han chang a, kan lawm em em a, an chungah lawmthu kan sawi a, tin Nula hmingi phei kha chu a hming atan lua lo lung di tih kha a khan phuah bel a ni. A lo awm tak zet zet a, tun hnuah chuan lua lo lung di tih kha lo pu tawh teh se. Chuan hei nia Ngopa Welfare Aizawl ami te tin khilaia ngo hrang hrang te leh Tualbung khua a a thlan han sat chhuak tur Kawng han sat chhuak tur khanin kan mla hian JCB te min rawih sak a, tentha leh zung han seng a, ngawpawn hnuai rei tak tlawh pawh tawh lo kha an han vat chhuak a nia, tlawh theiin tunah hian a awm tawh a. Theipatawp chua tha leh zung thawhtute leh sum leh pai sengtute kan mla te chungah hian kan lawm em em a, lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, lua lo lungdi hla hi kei kan hun hmasa lama kan lo hriat dan khanin kan lenna te, kan awmhona te kan sa thin a. Kan thianpa hianin a sa sual lui deuh tlat thin a ka hriat danah kha chuan a cham chang laiah ti lai tak mai kha a cham chang laiah ti hian a sa thin a, kha kha ka hriat dan. A nia, eh tun hma chuan dar chhunga phuah a ni e tih lai kha ka lo hre ve vak lo a, amaherawh chu hei eh upa Lalhluna, ka pu Hluna hianin a sawi tak ang khan kum 28 atang khanin article te lo ziakin a lo buaipui chho hle tawh mai a, tin Ngopa Welfare ah te rawn thlen a tiang chuan dar chhunga phua ngei a nih dan leh chanchin ngaihnawm tak tak te an buaipui chho kha a ni a. Tiang chuan vawiin nia tiang anga tlang zarh theih an ni ta mai hi lo buaipuitu Upa Lalhluna chungah hianin lawmthu ka sawi a, lawmthu kan lawmpuina thu kan sawi bawk a ni. Tichuanin dar chhunga thlah te kha Ngopa lama mite leh helai Aizawl a mite tin keini pawh hi a rim kan nam ve deuh hlek a ni nu te lampang atang hian sum leh pai te an seng a, tichuanin he hun a hlawhtlin neih theihna tur hianin theipa tawk an chhuah an thlak tawk tam lo an tih kha sum leh pai tam tak te an rawn thaw a ni tih te kha Kan zavaia hriat tlan turin kan han sawi lang ni se la, an chungah kan lawm em em a ni. Tin, hei vawiinnia hun chep tak karah tiang anga min han buatsaih saktu saktu kan video khang projector han ti veltu kan videographer te an ni a, an hming kha ka hre ta chiah lo a, kan lo ngaihtuah lo a, an chungah kan lawm em em bawk a ni. Inzavaia chungah he lua lo lungdi He hla tlangzarh a lo ni ta hi lawmthu kan sawi a. Tin, luah lo lungdup di phuahtu dar chhunga Trust ah hianin member te pawh kan inruat belh zel dawn a, kan hmalakna mi rawn tawiawm zel tur pawhin kan insawm nghal a ni e. Ka lawm e. Tawngtaina ka hmang a, chumi zawh chuan thingpui lam kan ti nghal dawn ni tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian kan fa duh tak min hmangaihtu vawinia kan beisei leh kan duh thu ang tak i hnena kan thlen thin tih hlawhtlinin lo awm ta a. Lalpa heng YouTube-a an han upload te hi mi tam takin chhiarin an ngaithla ang a, ta tang chuan dikna tungding duh, thil dik hailang duh leh thudik dinchan tir tura Ngopa Welfare Committee hmalakna hi khawngaih takin mite thinlungah mal min sawmsak zui tur chein Chhandamtu Lal Isua hmingin kan ngen a che. Amen. Ka rawn fang le hmana kan thuan a tla Thuahpui leh vau an vul leh ta. Kan suli hnu khua rei an chang zo ta. Hring leh thar hna nem ten lo bawk. Tawn mang em ni lunglem ka nei lo. Aw tunah hian video kan shoot dawn a Ngopa tunah hian kan awm mek a ni a tunah hian kan V_C_P hmar veng ami kha aw hmar veng V_C_P in aw hmun hma tur te min lo sam fai sak lauh lauh mai a ni hei. Hetlai view hi a nalh dawn khawp mai se hi tlang hi tlang te hi lang nalh a nia umm. A changtunu chawhmeh phurh tur hi a a chungah hi chuan vaimim leh fanghma vel chu mahse a hnuai lampang khu chu a lak tlang vak lo a kan la lutuk lo ang. Hmeichhe leh lak hmeichhe leh lak i nuih dah khat a one one two three. Va ti tha sa lak mai. Kul leh la fela rawn ding chhuak ve rawh le melh aw thlo leh thlo leh la ah khatiang kha vawikhat leh lawk ang aw en a nui deuh saih ah lawk aw i i en rei lo aw i en rei lo ding sat ding sat fel te ah hriat ah hming i tlem in kal thlang deuh lo maw fela kha a chak deuh ah aw tunah hianin Tualbung ah motor in a thleng thei tawh lo a ke in kan phei dawn a ni music video tur kan shoot leh dawn a tunah hian dar sarih leh minute sawmli vel a ni a ke in darkar khat vel kan kal phei dawn a ni motor in a thleng thei tawh si lo a tih lan kan duh sia thlan hlui vel. Hmun hlui vel kha a e changtupa pawh ulbun a keng ta a lem ni lo a tak ngei ngei a keng a keng ta a ni vangvat. Kan kai phei nual a, aw kan inthian mawlh mawlh mai a. Keipawh hian vangvat panga vel vangvat panga vel ka kai a hetah hian vangvat kai bawk a aw hei chu lian vak lo nih kha a lian ho hi ka lo that hman tawh a aw a changtunu hmingi pawh hian panga vel chu a pai a pai phei a ni heta hi vangvat rawn khap chho diau diau tawh mai a ni hei. A hnuai khu ka la in check vak peih lo a khawmaw vawngvat hetah hian kan changtunu lo zuk hlauh mai a puar pang leh nghal a lo puar pang a lian lutuk rih lo a aw zuk lal tuk lo tur ah ngai ang a bai phah deuh an ti kher la aw thisen thisen a hlauh nual mai hei a thisen hemi insiam tur pawhin hau tak a ni kei hi ka awm em aw a changtu pa in sa kap emaw kan te kan phur tawh teh reng nen hei pa ui thin a lo han la a a a tha dawn a tui dawn khawp mai pa a tui chi satui chi tunah hian minute sawmli vel keng kan kal tawh a ni a hla ngang ngang khawp mai khawram tawh khawm tawh lo hmunah kan kal dawn a mahse thlan hmun kha tih lan kan duh si a pawi thin a lo tawk a kan la miah miah mai. Come on. À, tui đón ser ser khop mai. Eta eta et lai kawng a lang a lang sarah hian rawn dar a aw hei hi lua lo lung di hla lo pian chhuan a a bial pan a ngaih em em tlang sawi thangi thlan a lung dawh chu a ni a hei tual bung a nia hmingi khaw maw han chhiar lawk teh ka hmu pha lo engtik kum nge thih kum hi sangkhat. Sangkhat zakua sawmpali Sangkhat zariat sawmkua pariat ah kum sangkhat zariat sangkhat zariat a pian ni anih kha a pian ni sangkhat zariat sawmkua pariat ah a piang a sangkhat zakua sawmpali ah a boral leh a kum sawmparuk lek a niin a boral an tia. Aw tleirawl that lai tak maiin a thih chhan ber hi an chiang chiah lo a lungleng vanga thi nge a bialpa nen hian inneih an phal lo a bialpa upa dar chhunga nen khan inneih an phal lo a chhung ten a bialpa kha tual bung atangin ngopa a chhuk thla mi kha ruah lo lung dil hla lo pian chhuan a hei hi a lungdawh an siam a ni a. Tiha mi te zai kan kal chiah tak le ke kan kal kha darkar khat leh chan ve vel ke kan kal ani a darkar thum ang vel hun kan hmang aw motor khan darkar khat leh tlem darkar khat leh minute sawm bawr vel kan tlan bawk a zing daruk daruk leh chan ve atangin kan chhuak a ngopa atang khan tunah dar a zah nge. Dar kual leh chan ve. Aw tunah hian thla ka lak mawlh mawlh laiin hei hetlai hi vangvat kan kai chho mawlh mawlh bawk a ni. Hei a ril ṭam tawh a nih hi khap diau diau mai. Aw e Francis an aw vangvat hei hi vangvat eng nge vangvat phar chi nia lian tha khawp mai. A in hai mawlh mawlh a rawn tham chhuak nawlh mai a in hai leh deuh teh hmingi pawh eng emaw a kawm kil kar lai vel kha hai tur a awm lo bet thut ang e. Kan model te kalna tura an sam leh rih a. Ka mah hming hi lo hei teh i sensi chu nalh dawn em? Tikhan a ni lo mi? Aw aw tikhan a ni ang. Umm an kal lai shoot kan nei dawn ni first shoot tlang sawi thangin pudar chhunga la phuah music video shooting an nei mek a umm tual bungah hei changtun leh changtupa in kawng an rawn kal phei anih hi umm awle awle cameraman pawh a lut thuk tawh khawp mai khu angle dang deuh a zo anih khu. Lasi nula ang deuh chawng tin ler hi sin an chang dawn nih hi a mawi dawn a ni a ni e he light keng tupa light keng tupa pawl lan a ngai tlat hetah chuan changtun leh changtupa thu lai sin umm aw hak chhuah ni Ngaihzawng te nena len hun lai chu thawmhnaw tha hak chhuah ni a ni tlat. Umm lungah khan in ke kha thlang lam zawng in an dah thla dawn lo ami? Fanghma fanghma kan lo kheng lo ni tawh fanghma lo kheng ila pawng tral se tha tur a ni. Tunah hian thu lai sin an hlim lai sin an chang mek a ni. A set lampang chu nakin deuhah an la ti ang. Changtupa kha a set deuh hlek kha a la ngai dawn a, cameraman in uluk taka lak laiin a hnungah vawngvat lo khap ta duai duai mai hei an lo lak sak ve lawk mai thei a, vawngvat khap ta duai duai mai hei a hnungah hian kan lak sak ang a hei umm vawngvat kan lak sak a hei a te khawp mai mahse te hian thisen an duh ve tho a an pasal thau an taima vak lo nen kawng chung vel an sat fai lo tlat changtupa kha inkhua chu in that chhe deuh a ni maw bag hnung lama tang kal lai ka ti ve dawn lo tawlh hnung sat hming i Tual bung kho chu in that chhe deuh niang kawng an sat fai peih lo tlat ti Ready changtupa pawh in phuah chah leh tan e ni dang ni dang sin kha vawiin a chan tho a ngai si tun darkar ah hian ni dang sin kha chan a ngai tho si tawh hei a set lampang kha ni leh nghal dawn si a a buai thlak khawp. Ka hawi ve la ka tawng si lo Zun leng erawh a chang tang lai a Luah lo lung di nghilh ni awm lo. Changtunu thli tho lai si ti dawn ni hei changtu pa in lo zah phawt ka ngai a zap na lutuk a nih kha an zap chhin ta e a meng tha thei lo nia a meng ngam lo a meng ngam lo a meng ngam tlawt lo a nia a khap zawt zawt mai tawh amah kha en lo mai lehlam en mai khawi lam emaw kha melh mai rawh chuan i khap lo deuh ang. A bahsam thlah mawi a kan thliah sen hri nau ban a tawn. Hmanlai mineral water la awm hleinem. Lo la a nar kawn hian va hnek sial a a tap ang in awm mai lo Mittui chu tla nge nge mahse hmel mittui tla vel lang dawn chu lo ni mi umm tunah hian thlahrang e ka tih thlarau sin a vawt maw boruak hi dai riau a ni heng lam hi chu. A tap lai sin a tap lai tih la thlan an lung ngai vel. Chuan a bo a, hming i kalsawn vel leh ah ka en lang chu che mawp mawp mah la maw nakinah che suh ka tih hunah chuan ka u chuan hming i chet dawn lai velah i chet lo thei a, a hma a bak chu i che thei aw ka rawn sawi mai ang le beng leh rawh le. Thlarau pawh lo inring tawh saw zawt a saw thlarau pawh lo ding inring ran tawh mai bo leh tur a ni si. A thlan lung kha khawih la ah tap angin lung chhia tap a umm ah le tia che suh chela che tawh suh che tawh suh phei rawh le hming in le ah tia ding rawh le ah tia fela che chhun zawng leh rawh le fela che leh la hming in kal sawn rawh le fela che la che zel thei tho Ka hawi vel a, ka tawng si lo. Zun leng erawh a chak tang lai a. Luah lo lung di nghilh ni awm lo. En par vul ta an ti. Tawn mang em ni lunglem ka nei lo. Ka hawi vel a, ka tawng si lo. Zun leng erawh a chang tang lai a. Luah lo lungdip tawn mang em ni lunglem ka nei lo. Ka hawi vel a, ka tawng si lo. Zun leng erawh a chak tang lai a. Luah lo lungdip Nghilh ni awm lo. Naukungi ka ni. Kum 106. Thingtang kan kuai a maw? Hetiang tiat lek lek hemi ang tiat aia te pawh hi kan kuai a. Chu chu luah loh lungdi nghilh ni awm lo tih hi kan sa thin a. I Kulal Lawmi leh Kulal Hnuai hi an pa ten sak ve an phal lo va, an sa ve lo va, keini chauhin kan sa kan sa thin. Pathian thu awih loh hla ka pa ten an ti a ti. Chhungbuai kha nei a tum a, an phal lo va, a thi ta sia lawm. Chumia a lungleng ina phuah tihna em mi? Umm, thawk hlei hnuaiah chumi chhung buai a thih tak avang chuan thawk hlei hnuaiah thla khat a mu a, chaw an pe a, i Kawnpui Thangi nu kha chaw pe tu ber a nia. Umm, a tawk tawh a tia. A kai haw leh a, kai haw tu pawh Kawnpui Thangi nu bawk a nia. Umm, a lu te kha ti hian a hlawm vek a, ih a khuih sak a. Chhungbuai hi a hming tak chu Tlang Sawi Thangi a nia, Upa Vi Thangzama Dawrpui Vengthar Upa Min Ni a nia. Chutiang anga he hla a lo pian dana hi a a ril em mai a. Tin, an tu an fate kohhran rawngbawltu pawimawh leh mi pawimawh khawtlangah leh ram pum pawina kan hriat phak chin an lo ni si a, nangina a to bul i i lo hria hi a hlu khawp mai a. Tichuan a nih Pu Dar chhunga kha i a thih khan engtin nge nih Tualbungah chuan em mi an phum khang te kha i hriat dan. I chhungbuai i thana awm tawh avang khan a lo chhuk thin a, Ngopa a kan zawn tawh pawhin a lo chhuk thin a, a chho leh thin a, a chhuk leh a chuti reng reng chuan a tei a tei a, i a thih tak khan i upa a nia. Kan khawpa kha an chho ta in hre phak hial lo maw a thih kha i kha kha a ruang la kan tum a i khetiang anga i mihlun i Tualbunga mai a thlan a awm tur a ni lo an tia, an rawt khawm a, Ngopa pa ho khan a ruang kha an han la dawn ta a, i kha kha ka nu Chawngkimi kha a tawng ta a, i ngawi rawh u. A lawmawm khawp mai. Min ti hah, kan ti hah viau deuh a, in zah awm i chhungbuai i lu nghahna ngei ka lu hi nghat rawh u a tia i a ti ta tlat a, a chuti chuan Ngopa pa khan lo haw tha leh ta vek. Ka nu Chawngkimi i tih chu i A nupui. Dar chhung a nupui chu nia maw? Aw. Chhungbuai i thih ni khan maw? Aw. Hlo tho pawh tul em em mahse langin a mu tlat a. Aw. I a feh duh miah lo a. I ka nu Chawngkimi chuan i a awm awmin awm rawh se i Mitthi ka thik lo a ti. E, a va ropui em tiraw? A ropui ngawt ka nu Chawngkimi kha mi tha ber a chin. Chu mi lungleng lutuk chuan luah loh lungdi tih hla chu a phuah ta a, a phuah ngei a ni tih kha i hre chiang maw? Hre chiang e, a phuah alawm. Kan sa alawm. Naupan lai chuan chu kan sa a, Pu Lalawmi te unau chauhin an sa lo. Ka nu Chawngkimi chu chutia hlo thawh tul em em lai pawha a pasal a mu tlat thin kha em em a i ti tawh lo maw te kan tia. Mitthi ka thik hleinem a ti. Pu Dar chhunga hla phuah lua loh lungdi nghilh ni awm lo tih in sak thin chu kan chhiar chhuak anga a dik leh dik loh i lo sawi dawn nia aw. Ka rawn fang leh hmana kan tuanna tlang tuahpui leh vau an vul leh ta. Kan suli hnu dairial an chang zo ta. Hring leh thar hnah nem ten lo bawm a thunawnah Tawn mang em mi lunglem ka nei lo, ka hawi vel a, ka tawng si lo. Zun leng erawh a cham tang laiah luah loh lungdi nghilh ni awm lo. A chang hnihna, hmanah chuanin a bahsam thlah mawian kan thliah senhri naubana tawn, tunah erawh vul leh sang thing lerah thliah loh ten par vul tang an ti, tih chu Kha mi chin kha maw in sak thin? A dik vek maw? Khuarei an khuarei an chang lo ta an chang zo ta nih nih khan ka hre sia. Ni e khuarei an awm. A nih chuan helaia kan suli hnu dairial an chang zo ta tih ni lovin kan suli hnu khuarei an chang zo ta tih zawk tur maw? Chu chu dik dan zawk maw in sak thin dan? Awle. E lawmawm e. Tino Kungi, kum 106 hmang mek. An thingtang kuai rual an nia an lo sak an lo sak thin leh dar chhunga tlang sawi thangi chhung buai an tih bawk ngaia lungleng em emin Ngopa tual bungah chhawk hlei buk hnuaiah thla khat lai a mu te tin ka pi sawi ang khan a thih nia tlang sawi thangi i a thih nia hna thawk thei lo a ni leng a a mut te chutah a nupuiin thik miah lo a hrethiam taka a pasal a dawm dan te hi hlu kan ti a, tin a ruang pawh tlang sawi thangi a luah loh a lungdi bulah ngei phum a ni a, a ruang la tura ngopa khawtlang an thawh chhoh pawhin a nupuiin e hei chu i ka lo thih hunah pawh tlang sawi thangi chhung buai an tih bawk bulah ngei min zalh rawh u ka lu hi nghat ang che u a tih angin an nghat ta a ni a, chu chu i thawnthu ni lovin thil tak tak a ni a, chu thlan hmun te chu tunah khian tualbungah a awm a, tlang sawi thangi thlan lung te pawh hmuh theihin a la awm vek a ni tih kha tawi tein ka pi kan kawmna zarah kan han sawi fiahin kan han sawi belh ni rawh se.